Gili Thinghnai tan lo thlir thin tu te chi bai ule vitamin D chungchang video to pok siam to adu tan chuan a en thenga vitamin D hi sunshine vitamin an ti a kan taksa ina vitamin D kan mamo kan la lu na ber chu ni e nga tangin ni a phele thlai tang hianin vitamin D hi kan hutam bak lova an pai tam bak lova hemi sangap tuifin riat sang thaw kan tiang chi te ngapui thau te sathin te pa ei chi te artui chung mu atang te hianin vitamin D kan mu bera ei sa ei lo te khatiang ei lo te le mun da ma om le pon chuak ngai lo in chunga tom reng te le ni eng hnuaia om ngai lo te hianin vitamin D an nei du khop maya vitamin D kan tlak cham chuanin emi chau ngui ngoi te om du a chuan ru na te ti hol za ti hol kham ti hol na tiang te kha du a pan dam har te chen ru moi kan ti te anxiety te pok an nei the ni vitamin D tlak cham na hianin hemi kan taksa ve him to call immune system ati chak lo wangin ichida kan soi khan pan te po adam hara tin natna hrang hritlang te ton silna le thilnong dang te po akan kai ma big ani hei ton silna ni reng angte hritlang kai do reng angte hi vitamin D an ta cham du hle ani in hei ba ka hianin vitamin D tlak cham na hianin depression te po asiam thei pok ani tin vitamin D kan tlak cham hianin calcium te po kan ta cham ngal theya hei wang hianin ni chena kan soi depression te lung natna te stroke te kan san thleng point khatiang ni thena chance te po kha asang ve zel ani chuan vitamin D anormal hi 20 nanogram per millimeter hei ani tlang puya vitamin D kan taksa mamo lalu turin ni tin emo kar khata voili voinga emo vel minute nga tanga minute somthum da ka chan ve vel ni eng hnuaia kan om ve nga ya ti ka the tur pakhat chu hemi sunscreen te kan in hnoina sa thianin sunscreen hianin kan vunin vitamin D a hi blue tur kha adang thei ti hrela hemi chhun ni satlu tuk lai ten chuanin vitamin D la lut thei tho mai la sunburn te pokan nei theya khan laka in fen nga ya du tu sama chuan jing da saritanga dar ko emo dar so ma ne beng chu hetiang huna hianin nisa ta in pho chuak ila nisa te pon chuak ni eng hnuaia te pon chuak veila a thaber ome chuan hemi mi hang te hianin an vun hianin vitamin D a hi blue thar se bi ka thalu tuk te hian vitamin D an tla cham du a kal natna nei te point ta cham du a steroid te le hemi ringwam dam doi ena sa ten an ta cham du boka chuan kum som ruk panga chunglam te le mezial chon sa te hianin vitamin D an ta cham du boka hetianga ka in ring hlela ni chuan thisen te po te sila athakop mai chuan ai chia chuan vitamin D3 hi dam doi do te po le tur atama chuan apanga chuanin 600 IU international unit hi ni kata voi khat hi atok vela amaro chu anasat dana zirin he aya sang le niam ta po ani thei tho ni chuan til dang pakhat le hemi bank kher kan ti te bank dar pop kan ti te hi tam taki chu hemi bank hol kan chi na tuk wang ani hemi ar mul manga bank hol te le bank kher hrim te hi azong chang theya heng hianin enge tul lova bank na kan nei pha the ni ti kha a ria repok ila tin choi khama thingpui kan in thin poka amaro chu hemi thingpui le coffee hianin polyphenols apaya penin sapai boka henga thil pai ti hianin kan thil eite iron om hemi kan pumpui le rilin a hi blue tur kha adang the ni chu wangin nge iron ka ta cham te ni chuanin choi khama thingpui in lovila ka kha pawimawh bok ange o khang te kha vitamin D chungchang kan soi thei tlem chu ni sela tin te thil pawimawh dang te po chuan mi zote jinga hian vitamin D ta cham hi rinai kan tam ang renga chuwangin damdoi a poisa in seng thon lovin
ni sa ni eng hnuaia te om thinila ka kha kan tan chuan vitamin D lak luna olsamber ani ang